fanu mal te hi chu an thlah phal lo dawn lutuk a ni tih te ka ngaihtuah ah hian Kai lehlamah chuan ka tawrhpui deuh hlek zawk mah a ni. Umm. Ti ding ho ve hrim hrim hi tlak awm alawm tiraw? Fel ve lo awm tiraw? Smiling face ve a. Khawvel, khawvel mihringah hianin, khawvel mihringah hian Ngainat awm hi tam ve nia hetiang chi hi ngainat awm deuh deuh hi maw hmel nui sang chi hi awm ve nia tiang hi chu fate fate pasal neih ni pawh a ti ran mai a lo awm e tunah hian Becky pa hi pamawi a ni a atangin an inah ka kal tawh kan inhre tawh mi belum lam A hetiang a mi tih vak chi ni lo tih hi ka hre daih chu a ni a, mahni mihring mihrinna ah hian amaherawh chu chhungril pa tha deuh mai ran te pawh ngaina em em mai a ni tih hi keimah hian ka ka hriatna reng tawh a ni. Chutiang chiah chuan a ruka lo ngainat em em ui tluka en a ui ai pawh a duat tur ka ti teh a, Vawinia hian makpa a nei dawn a ni. Aw. Hmai khuh helmet nena lam dun kha vawiah chuan tih tir thin in tlak awm ka tia mah chuan ti to mai la thleng ka hria. Awle Kiki a rei lutuk hmain Kiki hian han Kiki a ka ti min hrethiam ula chhana chhana hian Vicky pai kawng in han kal ve rawh se. Umm a pa bar dawn e aw e aw aw lo awm khawp mai aw tumah lo lo en zui lo ula hau suh aw. Rem rem mai a. Cowboy film hi kan chang tha leh hi ka ring. Biakin ka dah min han chi mai a. I lo kal ni maw? Aw, hei kan lo thleng tha ve a tih hi in ti lawmawm thin khawp. En pawh min han en duh mang lo ang in ti lawmawm thin khawp mai. I pawi kan sawi a ni ti mai ta. Awle in pawh ni ta sela. Mihring hian kan lawm zawng te, kan feelings te puang chhuak thiam lo hi awm ve a nia, chu chu kan hrethiam vek tho a ni, kan hlimpui em em tho a ni. Umm. Vawiin hi Becky te Chhana leh Becky te innei ni hi a hlim awm a lawm awm ka tia nia, a nu leh pa thinlungah kha chuan an fanu an han hralh ta hi lawm avanga mittui te an sen ka ring nizan lamah te pawh. Chutiang chiah chuan van khawpui pawh insum zo lo a mittui nen a rawn lawmpui niin kan hria. Kan hmuh ta hliam a, chuvang chuan a no ka rawn luh tir phei kha chuan helai bik in inkar phei chu sur nasa a nia, a sur lo lai pawn a tla reng ang kha a ni. Kan sawi ve mai a ni che. Awle chuan Chhana pa kha a awm hnai ang aw. Tunge Pu Robert a khawngaih lo kal sa ta se aw Lil Robert ai aw aw Rempal tho tur a ngai a Lil ki ki pa chu Lil Robert a ni a ri ve ai ang hle mai a. Chuan i piah hei ka piah piah leh thu hi TV a te lo hmu tawh em? Aw an rem nghal lo emaw? Tichin khan min hrilh a Pu Robert-a hian hla mawi deuh mai a phuah an tia a sak tir ka tum piah lo nia. Ka monu ngei a ni tih hla khua an ti a. Ka monu ngei a ni a ti a. A tul leh kan sa turah pawh ngai ta ila. Ale, Pu Robert-a hi kan vawikhat inhmuhna a ni a. Ka la nel lutuk lo va. Mahse, hei han en ngawih ngawih pawh hian Pu Mawia ai kha chu ka nel nghal ngawt a ni. A Pu Mawia ang i nel awm lo ka tin a ni lo. A fel lutuk a Pu Mawia chu maw. Mahse hei chu tlemin a smiley ve deuh a. A hlim hmel a a lo awm. Umm thei le Becky hian a pa hi eng emaw a barh ve dawn maw rawh Becky. Pastor te hian an phal lo deuh thin a marawh chu an phal lohna tur hi awmin ka hre lem lo a thil hlim awm a nia vawikhatin zawk thil harsa em em a nia. Kan bialtu pastor hian a phal lo deuh thin a, ka ti lui hram thin a, item ka neih hian ka nu ka pa in tih chungchang a te a ni. Mahse thenkhat chuan kan zawh chian hian khat atang khan ka ko hlim daih han tih ang chi te, vawikhat ko hi har ber an tih lai a nia, chuvang chuanin eh. ko dan tur hian ko ve hrim hrim ta se tha in ka hria ka hria. An khur ṭet ṭet a, yes sir. Ti sai dawn a ti chiang lutuk. Tunah pawh chu zanah pawh zan rel kan rawn thawn a, Becky aw hi zan rel phei chuan a aw hi thum a nia. Ka pa bei deu kal dan e. Kal dawn e tih ang tumin ziah hian an thawn leh a. Ka ngaihlen ta a rawn ti. Ruah sur a chu. Nia sur a. Lo ngaihtuah suh ka lo kal ve mek engmahni. Nangmah pawh i ngaihtuah fel thei mang lo kha ka tia a rawn thlek thla a ni. Hale, Becky hian Pu Robert-a hi engtin nge tawh dawn? Pu Robert-a hi ti dawn mi? Aw. A ro ka ti kha ka ti Aw. Ngor ka ngor ka ti ngor te chan. He, rapper vek in dawr ila mai te chu. Zai thiam leh rapper emaw. Ko dan turin ko chin ah. Ka pa. Ka fanu nge i ni? Kan lo siam a. Ka fanu nge i ni? Ka fanu nge i ni? Ka fanu nge i ni? Kan lo awm ve. Aw, Pu Lil Robert-a chungah kan lo awm e. Awle, ka lo awm ve. Awle program si chu nei hi chak awm khawp mai a tihianin khawi hmunah pawh wedding cake hi a kal te hian kan chang tlang thin a kan ei tlang thin kan tih kha kan thawktute lam khan aw lak thei tawh e a rawn la chhuak anga tikhanin a nawlpui chan thei tur khanin kan rawn ei dawn kan rawn chhawp chhuak dawn a ni. Awle an tih chhung chu ka lo nghak lawk a han zawn chhuak leh lawk mai rawh se. Uluk deuhin fimkhur deuhin tiang a ha kha special item a ni nghal a nia tih tur chu a awm dawn tak a kei chu Hei kan tih tur alawm khatin lo buaipui bawk su. Kha an tih loh chuan tih tur dang an nei la. E man lo awm em an ti thang pi hriat reng. Tikhan an lo zai anga an lo zai dar anga piece in chu chu mi nawlpui ei thei tur khan an lo an lo chhawp chhuak anga kan ei dawn a ni. A kim lo leh thil vai a chang kan awm chu kan sawi dawn nia. Ale. Awle i nu leh pa te side atanga thu kan sawi hmain citation pek pe duh tam takin awm tih kan hria chu chu a hlawm a kan hawn kan hawn loh chuan hun a rei lutuk awm tih kan hlau a. Tikhan mahni rawn in rawn in beng varin rawn sawi ta ula helaiah hian Khawngaihin rawn chhuak kul a ti hian indawtin kan peng a, an thianten an lo dinpui ang a hnungah pakhatin a dah sawk a sawk. Aw, citation dan tur te khawngaihin a indawtin a rawn chhuak nghal hle. Aw, heta heta tangin a rawn chhuak ang a, a indawtin khawngaihin aw heti hian.